Vo in chu I kan gypsy azina wangin karin min tha kar hi kan huan a thlen che lo wangin puzira Huanah kan da ke in thui lo te kan kal don ani hei kan huan thlen ma ni to a khwa hi an ro khopamo hei puka mate huan ani a hei an thing zai vel kong bulamin ani da a thing an nei thadon khop mai thing tuat tur kan huan chu lo lang to al thui vak ka ngai la râu lút tục khoai hey kan Huanah in chan to a mani kan en na kha tu kan thlam te po lo lang to tlai zong phun te po lo lang to a ti hian kan thleng ani mai he lampang hi puka mate huan ini thlang lampang ale lampang ani chu kan lo thleng ta a in suk tor po kan nga le to khop ma se kan phur thei ri lawa kan lo thleng ta oi rickshaw te lo thleng ve le ke ni carbon kan kal lawa oi kom thlang te huan chu rickshaw in ron thleng tlat mai kan Huanah rickshaw ka voi khat mu na greenhouse chunga kan luta tun lai chu thil rem lai ni greenhouse po eng vak ma om lo hi raja chili king chili kung ania hi an rem to chak le thlanga hian khat vek thina mo ma chuan kan kat nawa chuanin heti laia hian hei ka lai phuta ka cheka helaiah hian beetroot kan ti don ani chu chuan adang hi en ve shim shim hei ba khor ti vel bak om lawa ta son so kanu in tomato na ro te na chang te paya hetia kan ti hianin kan thar rei lut tu kani chu na hnuai lampang a chang ho pai zel hian mo he kan tomato hi kan ring rei to lut tu kani chana dang chu thil dang em a om lawa buat sai thlai dang ti na turatan kan buat sai me kani kan tomato te hi a thlum lut tu kani chu long te hian kan bor bor zel tui lut tuk to na chuan he an lo rem don to a chuan tomato dang a thlak na tur a phun le tan me kani he lai he tlem mo khwa hi ro lut tu ka nu he tomato tro bul zel ai phun he tomato tho chuan capsicum te greenhouse an han ngei khopamo ikan greenhouse kha ni a chaklama hian chaklama mi hinu samtok nge bokbon he greenhouse bula bokbon khwa hi ro lu tu ka tui pek rang hin nga ya chuan chakami hi marcha pui
ani a chuan hi litchi hei par ara na salut tuka ni kumpo khan a buai thlak em na chu litchi hi a ram lu tuka a lo a hmel lai hi ruah sur lai hi ni du box si a lo hi buai thlak ania o han rap hlekila lo tlia kamo phim khur to ka lo ngai thina buai thlak tuk ara hi thlum em awang hianin fanghmir an om du box si kan kolom chawa mani a kapai na kolom chawa hei kong bul mai ani awangin abo du em mai ni chu kan in lo siak ni deuh top mai buai thlak lutuk hei a bul hlok hi kalkong ani a lahung vek tur ani thei bo thin kumtluan kan han en ko la bo thin hi chu ri run a thlak lutuk hei kan greenhouse kha ni a chuan chakami po hi litchi tho chukung tho kan te kha ani a hei hi ara ve khana lara tam na tuk lo hei kan cha thing heti hian thinga da na chan chu thli na lu tuk tur laka te min veng ti ve tlat ani chu mo hei en lo kang khu lai mi hi palm tree bul mi hi hi red jackfruit nia la ui sen chi mo red jackfruit hi mania kan phun a sen a chung a sen hiam a dik chuan mo kan la hmungai bik lawa ra bela kan shema yang chu dik lo kha ar no ten chap na samei na kina kan en le do nia lai hi helai la chu hi en teu te nen han mo kan phun na pola rei lu tuk lo hi covid nuwa nia par na sal tu kan ni chu chan chu hi bula han pipe tuilak na kan cha te tuilak na hi kala a zone a kung zone vela hian an li ka ni chu mo tui hian lo chom thalu tuka chu chun ngei top chuan nature vel le npk in kan chom thin boka chu an ngei em ani nature vel chu hei thlai tan vitamins ara chi tan phe chuan thalut tuk ta he chor no hlepa a par na sa chia hi mo tet nen par na sa takani thlitle ege molaya thlitle khan kha thlina deuh lo tle lai khan rimal anin ka hria cyclone rimal a khanin ama ang tia cha hi azar thanglama khwan oma chu bal hluk ani chu a ui om lut tuka ti ngai na po om si lo hi kan layer tu ok tu mani mi hi kan la hmulawa thar en kiu chia sa asen pathuman oma avar pahni anom deuh ngei sen ho sumo layer panga keu vekani chumo na man ti dan anun han zui dem an cute lutuk layer kha zo ar puin an shwai vela kal no na pia an kal ka va phele teng so ta sa ve dama
in cute rama chuan mu te hi a awma wangin hei an chhuah vek ngam lawa so lai mi bo ma sawanin I ma no hruai lai mek khati sawn an da amo an chhuah rual vek chuanin ven tur khan tam ve lu tuk ani chu wang chuan an chhuah rual lawa ti hian in mel tha sip sip lu tuk cute top ar pakhwang chu in chunga oma lo kan cha zinga tu in chuangai dange venan ngai wanga mi hey apui no shoi himo an ek te chu le tha lo hei hi apple kung ani a mania tui pek kha ngei lut tuk hei lo chor no lut tuk ani chumo phur om tok chuan helama mi phei chu hei no hlor lut tuk apple ala ra lawa mizorama po hian a tha thei an tia hei kan Huanah kan apple nei ve te nia hi chunglam hi kat tur nge khrithiam chau ma se ka kat ka ring hei chor no mei September thla vela ra an tia ramdanga chuan kan rama hian eng tika nge ka hret chia lo amoi lut tuk no zia hi tui pek hi hau tak lu tuka tui hi kan pe duang hian kan pe thei lo ani chu chan chu tui chu no nei tho mai na a pai vel po kwal hi hau tak lu tuka zau box sia huan kha ha thlak ve lu tuk ani chu apple hi kung thum nge kung li ka shi cha lo hei moi lu tuk moi lampang hian ka lo la zel ta ni chumo pai thak mu nam hi ka ti thei ke ma ber hian an nuam han mu vel hi mo lo chor no te hi chiku ania hei ara hi mora maklu tuk chiku hi alar ve ama se hei kala hri cha lo hi kan neya hi ara be tla tani chu maktop ara dan hi mo pa button mushroom te po ang deuh am dan hi hei theihai kha a par hi tian lo lang chiang le zual to a parna sat zia chu thangdar lo oma thangdar kan ve le a lian pui thangdar hi apoi thei lu tuka hemi kunga takhi chuan pakhat ka thata he fanghmir hi chu an tangkaya an tihan an pollinate ve a an kal kwala par sang sanga khan chuti chuan an lo pollinate ve a an tangkai em ani thangdar ero chu ati chetu an nia kung le lama sonin avain panga ka thatani chu lian rap thlak sia an omang ti ngai na po ko shilo a hna hi lo ro dewa ti hian hi ka en wangwanga thangdar kha lo oma lian deuh me an mani color ang deuh hian
chuan tui ka pe a par ho hi chan an dong thabi kang a par ve lo hi chuan dong tlem deuh dawn in thliar hran na kha ve deuh ani maw par ho hi chu kan duat bik theihai hming zia chu hei kum khat te hi ra lawa an lo thin wang ania chuwang chuan theihai an lo ti kha lo nia an put tir rem chang ve top chuan ma se heng kan theihai phun then khata hianin all time mango ti te kha ni chu all time mango chu hai lawa kum tin ra te kha ni ve a he hi enge ni ka shelo ni kuma on ra be khu bul te khu kan en to ang khan mo lian ve deuh to ni he tui pe ka chua dur dura a par hnem em awang ka duat bik hemi kung hi chumo chuan hei ni hi mani a theite par kha ani a hi alo par bela tilai khanin kan theite hmul peach po theite hmul kha khami po kha alo par dona a pink deunia moi don tu theite hmul hi I cherry blossom tlai zong nen hianin ang dewa par hi lai zong pink chi nen hian ang lu tu ka shilonga khan moi thei lu tu ka ne mi theite po hi a moi top tilang chiang do nge te hian par voi khatna kan lom ve me mani a kum khadra na hi chuanin atang lo thin an tia ara omang lo mai the ma se na kum na ma te chuan kan e ve thei tong chu kan dam te kan om chuan